Tum khat chu an khua te ram chuak hi lian do vate u nau chuan an zui ve a an kalkonga chuan saphai lian zet mai hi alo in khama thing tu luang emoti in an kan zela an nu nung bera toy siala chuan aron kan ve a che hrut hian a hria a han en nguna amit khap phuk hi a muta a hlawa atlana a u hne na chuan kan thing tu luang kan khan mitaneya chet pho a che hrut a sin atirova oi lo tur soi reng su ngoi mai ro atia saphai ani chu aringa ma se zeb bo pui mai thazokin ria ani nakin dawa chuan ram chuak ho chu an chola an thu khoma tuai siala chuan athil mu kha mak ati dewa ala a sia a soile tamaya nechina kan thing tu luang kan khan mitaneya a hantia a u chuan alo chang thuaya do tani chu khoya thing tu luang ma in mit va nei lek lo tur I at wang ani ro chu a kau po ani ang chu ti pa chuan tuai siala chu a han sikru hloka tuai siala pui chuan min khap adu ti a hrathiam hau ulova oya enge momin si hlok chu le mita nei ngat nia mole chet pho a che theya sin ka at wang ani teu lo mai tin ala tang khu an thian te chuan an han zo chiang ta a saphai ani chu an ring thewa lian do wa hlau ang nge chuan iwa enang khai saphai ani chuan I thatang khai asa I chan nga lang u ani lo le toy sia le hi kan vel rep donia antia lian do wa chu alung oi lo hle maya alo tleng bo to te po ani thayang ti te aringa toy sia la tan chuan a hlau pui boka amun an va thlen chuan alo la om renga ti chuan an thada an chan tak nga la lian do warin ang nge in a sa tha chu ani u nau chu an pe ve phal lowa apum pui le ril bor chu an pe a kha in chan to ani kha luimong lama tlan tharo in uye an ti a lian do wa chuan re thei a in ti ema alunga chia a trap tamaya tui siala ero chuan re thei in ti na chang a reve lova an sa chan te chu a sa chelai ani ti a hrethiam ve lova sapum pui chu la thi chuan a zu ku zai thwina a ri reta a u hne na chuan ka u drop te su chu engemoni ka zai ri ret ania darani ome ati thwina lian do wa chuan khoya dharma khata wa om lo tur I at wang vek ani hi atia alung oi thei der lova tuai siala chuan a zai nguta atopa a zai tret ta hlol maya a chunga chuan thi le dar hlir lo om taka ti chuan an thian te mu le kha an hlau ve ta thunga luimong le zual chu an pan pui ta sau sawa an saphai tha kha khochak sumdong mi ho satak mai singaya dol tu alo nia ti chuan lian do vate u nau chuan thi le dar an nga ta em maya bu seng alo huna lian do vate u nau chu an thlama an vakala lian do wa chu alung leng viau maya kapi te kha kawangai em ve o a han ti a wawa tangin khuwa wang pitar te kha alo chuaka an hne na chuan enge indu le aron ti a lian do wa chuan hei bu seng te alo hun ta kan bu te min seng puila kan ti ani engma riam le man ruwa te kan nei ve si lova atia khuwa wang pitar te chuan ole ani tak chu naktu ka bu seng puya a khuwa in mi som ula in bu seng na hmuna chuan kalo lamanga ti chuan bu chu ni le nga seng tur om mai don nia ama ero chu nang ni u nau chuan min dui hlek suang cheu chu ti lo chu in bu seng tur om lo mayang atia ole antia a khuwa chuan bu seng turin an som ta an bu seng ni chuan nu pui te hian lian do vate u nau lo ar mai tia lek te chu nau cho muam chung poin kan seng zo lok mayang chu an tia nau cho muam chung te chuan an lo thoka
an han seng ta khuawang pitar te kha an hma a chuan alo lama alo su hliau renga chuti chung zong chuan an seng zo thei talova nunau chawhmuam te chuan an chhak zel zul tamaya nakina chuan ni chu alo thlang her ta boya khua chu alo tlai lam ta tuisia labu seng ning chuan kapi te reuh chu atia a han nui ta chu vele chuan an bu seng tur zong chu a omlo ta duak maya a zo chu anita lian do vate u nau chuan an kum khat ei don lai bu an nei ve ta an la re thei hle chungin van nei na eng emo an to khret tran ta ani